khatia zui khan lue zeng te gravity step a an chho lai khanin a servant in akalna tur chu lo dangin lue zeng in ati chiat sak ani kha khaminu khan lue zeng te po kha top chu thleng thein first trial chu an pass thei rama anu chuanin Crimson Stone Forest si alo langa lue zeng te second trial an ti na tur hi Crimson trial ni in bis ho om na mun hi alo ni a he trial a hian participate ho chu an to ke na chuan bis pakha theu pek an ni a an bis kha a thi emo liam na tak participate in an tor chuanin eliminate an inghal dot ani trial an start chi amo ti a chuanin bis ho chuan participate ho chu an bei nga la bis pakhatin mo chan kha bei hi alo tuma chu mo chan in a hria chuanin tlan chet ba chuanin lue zeng chu puitur chuan alo ti chu lue zeng in a hria chuanin mo chan chu tlan chetur chuan ti in lue zeng chuan atoken atang khan phantom bis chu alo samona phantom bis chuanin bei ngal ma se alo ngam lawa bis khan athadon tak awang chuanin lue zeng chuanin a bis chu alo kot le a chuti pa chuanin lue zeng chuanin a rep pam hang chuanin a ve khatne ka a that zui ta ani chumi nu chuanin bis dang an lo lang le awang chuanin an panhi chuan an tlan chele to a thupuang tu chuanin ni thua ma a finish point an thlen man tur thu hi soin a thleng ma sa chu Clear Sky Sec disciple an ni thei tur thu hi a soya participate ho chu du sakna a hlan ngal bok chumi nu chuanin Clear Sky Sec observation room chu lo langin mentor zone hian ya lo en meka chuti lai chuanin Suling Yun Big Mentor chu lo lutin Crimson Trial kha lo en ve atum thu hi alo seya mentor zu khan lo whisper in an tran chia thu hi alo hril bok anuwa lue zeng te lam kha lo lang le in Crimson Stone Forest suspension bridge ha chuan an lo kal meka mo chan khan lue zeng bula chuanin finish line an hai to em awang chuanin lo om atam thu hi lo soin ma se an kalna lam chu mun him jok ani thu hi lo soya chuti lai chuanin participate dang Zootland disciple ho te hi lo langin lue zeng te kha an token chu an ne na lan tur chuan alo ti a chu lue zeng chuanin zui bok mo hi alo ti a Zootland disciple te khan an bis te chu lue zeng bei tur chuan an tim hal bok chu vele lue zeng khan mo chan chu tlan che tura ti in bridge noilam panga chuanin avom thla a bis te khan lue zeng chu bein lue zeng pon a thei top chhuat chuanin a lo in veng ve a bis in a beina awang khan lue zeng in atoken kha bridge noya chuan a lo thlawa chuti lai chuanin bis ho khan an ron bei thun zoma lue zeng pon bridge a thingbung chu la in bei le nan chuan alo manga bis pakhatin lo bei le atum lai chuanin an hnuailama chuan the thei stramin ani po alo tlateu le a anu chuan bis bani dang khan bei chu an lo tum le a bis pakha zokin lue zeng bei le atum lai tak chuanin bis dang an aya lo om zok chu lo langin of bis kha lo ei sak ve a chu thi lawang chuanin Zootland disciple te kha an tla zui ta ani chu bis chu mero refinement bis ni in lue zeng ai in level khatin alo sanga lue zeng in chu a mu chuanin a chem te kha phorin alo in ring hle a bis khan lue zeng chu lo bein lue zeng po kha a thei top chhuat chuanin alo tlan thia a chuti lai chuanin mo chan kha lo langin a talisman mang chuanin alo beya ma se omzia lo nei loin lue zeng chu tlan chele tur chuanin alo ti a observation room kha lo lang lein Suling Yun khan an varai to ve hi ti in lue zeng te in beina kha an lo mu a mentor zu chuanin centipede mo ti in mak chu alo ti hle a ma se Suling Yun khan mentor zu hne na chuanin lue zeng hi visceral refinement chi ni si in mero refinement tiang chen hian a chei boi thea enge mo tak zong ani nge yang hi alo ti a anuwa lue zeng tilam kha lo lang le in centipede khan mo chan kha lo mekin chu lue zeng in a mu chuanin pui hi alo tuma
lue zeng khan a red pump 8 layer chu lo mangin centipede beinan khan a lo manga chu thil awang chuanin centipede kha ama aya thinrimin mo chan kha lo beya lue zeng in chu a hriat chuanin a chemte kha phorin centipede kha a one move lek chuan a that zuita ani lue zeng chu le a tum thlak pa chuanin dragon scale hi a lo chak hle mai hi a lo ti a anu chuan mo chan khan lue zeng token thlauta kha petlet le in ti bo to lo tur chuan a lo ti a lue zeng pon lom thu hi soin tu ti lai tak chuanin zui kha lo langin lue zeng chu a amule le zutlen disciple te a hliam awang chuanin engtin nge loman kalo pe kang che hi a lo ti a chu mo chan khan a hriatin midang arin chan wanga tiang hi thleng thei ani thu hi a lo hrila chu zui na hriat chuanin thinrim hle in phantom beast lian tak mai hi a lo chamona chu beast chu beast dang ho ai khan a lo dang lam hle a chu thil awang chuanin zui kha a lo in thi thei hle a lue zeng ten he na chuanin zutlen family laka chon engma an ni lo thu hi a lo seya mo chanin beast lian tak mai a hmu chuanin lo hlau hle in tlan chiat hi a lo tuma ma se lue zeng chuan mo chan chu tlan che tura ti in be chu a lo tuma chu zui na hriat chuanin tlan chiat tir chu tum loin a beast chu lue zeng te be tur chuanin thu a lo pe a lue zeng pon a beast chu ko chuakin pe tur chuan a lo tira ma se zui beast chu an lo ngam lo hle a mo chan chu tlang chet pa chuanin lue zeng he na chuanin weapon dang a zon mu vele a lo pui tur thu hi soin ma se lue zeng chuanin lo kir to lo tur chuan a lo ti a chuan hemi episode po hi a top zuita ani